Voin chonulama hian kan thu pui tur hi ka vua thiam lo khop maya karil ruwa chuan war taktik Indona ti kha kan thu pui ania a war taktik lai ania boral na kong ti te po ani ome pathian thu mun hiami chiarila rombung som le pathum chang som pakhat atanga som pali rombung som pathum chang som pakhat atanga som pali ya pathian thu ingai thang u tunlai thillom zia in hriata wang le muhil tho harahun to tak zet in hriata wangin chu ka soyani tuna chuan kan rin tir lai ai khan kan chandam na chuan hnai ta jok si a zan hi ral lek to a khuwa awar don ta e chu wangin thimathil ti chu paila eng thuamin in thuamang u chuna omangin moi takeni omang u zu in buai le zuruya omlovin hurle in ngai manga omlovin in sual le in isika omlovin lal Isua Krista chuan in thuam zok ulang in ti sachak na puitlin turin engma in siam su FSC bung ruk chang som atanga chang som le pani FSC bung ruk chang som atanga som pani pathian thui ngai thlak chun zom liang ato bera chuan lalpa le achakna tharuya chuan thilti theina nein lowom ro dia bolangam thlem na chu in do zonan pathian ral thuam fam kim in thuam ro kan buan te hi ti sa le thi sen an ni si lo lal na te le thu nei na te le he thim chunga khovel ro rel tu te le van huna te tharau sual ho om te an ni zo ke pathian ni thu kan siarte malmin som sak ro se amen itong tra yang olalpa ikai ruaina le en kolna duom takkan changzela voin chuna hian ithua impol ho turin kan loin buat saile ta ni ithu hian nunga thila ti theya khandai hriam ton enga ngai poina hriam ani nalpa khongai takin kan hria thiam phak tokin kan thin lunga ithu nangin minti mumal sakla Indona khovela sual le thra keimani nuna Indona kara hian kongdik lo kalsana kongdik zotu nunna konga kal kan ni theu theina turin ithua kan in pol ho na mangin kan he na nangin thu soyang che kan lalpa Isua mingin kan di la che amen Indona ti kha kan thu pui khai khom na kan nga ya hei khovela hian Indona leng sipai ram le ramanin do thina chuta indo thiam ber pakhat khovel ram rang sipai te zinga an man ro nei ang achia emo thai mo poni sela indo thiam le mingthang nian soi chu Israel sipai ho khu an ni tlatani Israel sipai ho kum sang zwa somli panga Israel ramalo ding tan chowa chumi ma chuan thuthlung hlui lama hemi an ramte chu oma amai ro chu pathian rem na te poni ange khovel mun tina ti darania sang zwa somli panga an ramalo ding tan le chowani chu men non ding chho tan tir chu an chevela Arab sarkar ro pui tak thil ti thei tak ten an hual bet tro mai ni an mani ai ram lian le hausa chu chuan ti chimmi vekan tuman wai bo vekan tum thina chu an indo thu ngai nom tak mu tur oma niruk Indona hanti te ngai nom mai chiar tur tam tak aumani thon thu moti mai tur ria takani fo maya chuta Israel sipaite ram chak le thil ti thei jok ten kiltina sarkar paruk ten an do ron chang te oma chunga po tlom lova an din chua theina zel nian hriat chu
mel ma te war taktik an hretlat thin ani an mel ma te hian eng tin nge ron beyan tumang eng man ruain nge eng tika nge an ron be don eng tiang style in nge eng tiang ang mangin nge air strike nge artillery arti abo dai silai ngo ani mai sumi hang chuan eng tin ngen ron be don ti kha Israel ho hian an lo hretlat the ni eng tin eng wange kan ti chuan intelligence thalutu khovela intelligence thaber nia an ngai spy te poti theng chu Mossad anin thun som tro mai ni sumi te chuan an mel ma Arab sarkar ten eng tin nge an ron be don eng ti khuna nge ron ben tum ti khan lo hrelok thina chu wang chuan mel ma te ron be ma hian an lo in siam rema mel man an nei thei thina ni tuna anin do mek na khumi ngani kan ti kha Gaza raman in do mek na abul tan na Palestine hoina Israel hawan on bara khai kha Israel sipai mual phona lian ber tin an soi hial thina ni achan chu an ron be dan tur kha an lo hrelok lo reng maya an lo hrelok lo reng maya zan la ya mi hriat lo hlani an ron be thuta Israel an mual pho ani tun ma chuan an ron be don le ti vel hian lo hrelok thina chum yom zia chu mel ma te taktik kan hriat chuan nge na chana ola mel ma te taktik kan hriat lo chuan kan siat pha thin ani chu wang chuan voin nia po hian he Indona pathian le setana Indona khovela ke ni hi a Indona field ber an chu bera kan nia heta hian enge setana hian eng tin nge kan nun hi pathian in afa pa Yesu Krista chandam na min pe a pathian mi te kan lo ni ta a chu setana hian eng tin nge min nei le ta tuma eng tin nge min on be eng tin nge war taktika ron man ve ti la hi voin chuna kan ngai tu ho tur chuani misual chu leman chan thiam po le hriatan harani khochak lama khian Mizorama khian khochak sum dong pakhatan timaya chu chuan Mizonu pakhata pong suala an hrethoi dewa misual an muthoi dew ani berang chu apong sual tu chu mipuyan thin rime me machi lan duwa ma sen hriat dana chuan atlan cheto mipa fit nga le achan ve la sang lubuk dewani ti khan hriat dan deuh chau kha ni sia ma se apong sual tu kha an zinga khana lo om reng maya misual zon turan ti te khana phura hetiang misual hi chu adamin kan chua turan ni lo ti ru i zong ang u he tilamai ka lang u te ti an man chuak thei reng lovani lema chang thiama mo ama nge kha misual pong sual tu ni si khan khotlang mi pui ho zinga khan hetiang ti ching hi chu ka holutuk ka ngei lutuk damtla kan ni lo kan chi lang kan zongang ti a zong tu te zinga khan atel ve a ma se to pa chuan sual na chu man chu hun omani man chu har em mai ani so wang chuan sual setana style po hi allema chang thiam lu tuka lem chang thiam a piang man chuan har tiang deuh hian mitam tak enga tinge nun na du ni si kan thian te tam tak hi thina boral nangkal kan ti chuan setana hian lema chang thiam em maya min du saktu ni om tak kan lama tang ni om tak hian thilaron play vela sumi setana bum na chu kan lo hre lo pal thina lo ni thalai ho chuan in hriain ka ringa Trojan horse ti hi Trojan war khovela chuan Greek ho le Trojan ho Indona a ming thang em mai kum BC zabi som patina le som pathum na vela khana ni chutanin do chan ber chu nu mel thatak mai heleni mo pianal boxi mel tha boxi kha Trojan lal fapa Parisan aruk sakani chu Troy khuwa ruailu dai maya Greek hoan thin rim em maya Trojan khuwa chu volak le ta
troi khuwa chu volak le ta von ne vekan tuma ta chuan Indona an vo puat sai thina ni an vocal thina an vo be thina ma se troi khuwa chu kul ro pui tak mai lung bang kula in hung vekania an la hlei thei lova he Indona hiang kum som chung la ya oni atop lama chuan ti dan an thak then ta agriculture in rem na duom takin in rem tongu in rem na thilpe ka antia sakorlem mo sakorlem hi thingin an tuka lian em mai hian chu troi lal nen achan chu an vo be thina an kul kong kharan chu an su che thei lova a chung an lu thei si lova chu wang chuan an hne thei lova ni atopa chuan ti dan chuan thak ta in rem tong u ti in thilpek present ro pui tak mai kha troi khuan he na pe kan tuma chuan thilpek tum chu sakorlem lian em mai thingin an siama an get bula hei hi in rem na ta na kan thilpek chewani antia troi ho po chuan ni take ti in ti khan chu sakorlem chu in chunga an kai lut nge ni a ken siama ti khan an kai lut ta ma se mel ma ho kha chu sakor ang deuh thing lian pui mai sakor ang an siam chunga chuan sipai ho kha an lo tom rut lat mai ni an lo tom rut lat maya ta chuan zana chu tian an hnu lu chuan an hriat lo hlanin sakor atang chuan an ron chuak ta a kong ka pui a chun hon sak ta ti chuan chu troi kho pui chu an la thei ta ni an war tak tik kha aro pui ang khop mai mel ma tian be thin an thiamang angin kongkan su thon sak thei si lova atopa chuan du sak om takin thilan va pe a sumi chunga chuan an agenda dik tak mai kha sipai ho an toma zana kongkan honga kul kong kharan chung lama tangin an hon saka ta chuan pon lama tangin mel ma sipai an ron lu ta troi khopui an lo la thei ta ani chumiom zia chu du sak om takin thilpek hlutak an ron pe ni chu du sak mel takin thilpek gift ro pui tak mai an ron pe a ma se chu an thilpek don du sak na thilpek ni om tak kha chu troi khuwa mi te tan chuan chiat na bul alo ni ta troi po an la le thei tan tu cheta ani chút yang chia chuan setana hian pathian fa te min lak le tum hian thiam dan rang in min thema setana taktik kan ngai tua karil ruwa lo lian bo chu false promise ti hiani false promise chu Indona reng po du sakom takin chu grikho point du sakom takin thilpe kan vo pe a an tlom to ni nan hria ma se chu ta chuan troi ho ta na chiat na tur lo in phum ru reng mai alo ni Mizoram kho chaklama misual chanchin kan soipo chu tiang mi chu ka huani ti na khomi te tan pui tu rangin an tia ma se ma nge chu misual alo ni ang deu hian mai setana hi chút yang chu awar taktik chuani min du sak om tak kan ta na hlim om tak hian thilaron present thina ma se chu kan chian na tur alo ni le si thin alo ni ei tun ma deuh khan ke tri pi te hian short play te an ti thina ka ngai mo fu pakhat chu thale sualin do na setana le man ron siam hian short play ya te drama te I suwa chu nun nem mel deuh ron lan tira setana chu adumin an ron thuam a rap thak deuh te hian an ron thuam thin ani ro kinei mit meng tung re ru ngo lang the thu hian an ron tia kha setana kan lan tir thin dan ani atak taka hian kan sen na khovela hian chu tiang chuan setana hian min ron thlem se tu man setana kan du lowang mel tri bai om deuh kinei mo ngo se deuh nei mit tung ru sen ru mai chu tiang bang chuan local ro kan ne na local ro min ti se tu ma ne na kan kal du lawani atak taka setana ron lan da ne ro chu nula mel thadeu angte min ngai saktu min du saktu deuh thian te ang hiam aron lang thin ani chu tiang atang chuan setana taktik in alan tir ber chu false promise ei satanic setana betu ti te po kan rama kan reve ruai thina
chung ho po chuan lim na nei donin an thria a mo an ma mo zong rui thei thile mo lim na mo khovel nom chen na nei tur hian an thria chumi be seina wang chuan setan an bethin ani chutiang chuan setan an bethin a ngani immediate relief te chuan dong po ni mai thei ma sia tak taka chuan to pa chuan mang an na le lungai nan tla lu thina an mangang em thin ani cho voin nia hian kan buan te hi engting e ti kha ti sa le thi sen an ni se lo lal na te le thu nei na te le he thim chunga khovel ro rel tu te le van huna te tharau sual om te an ni zo ke he Indona hian kan mel ma pa chu enge ni engtin nge ron chet ti lai hi kan ngai tu ngai ani tiang zong hian soita ila he Indona kan nun min nei tum hian setana hian tri bai om takte rap thak takte mel chedeu ten ron in lan tir se setana bulatangin kan tlan chethin ma se thalai tam taka bua abum thuk na chu thalai tam tak setana nan he theina chu thalai te lam tang niom takin tun lai changkan na mangte sumle pai ro pui na te rui hlo nom na khove la tang te chutiang ve la tang chuan thalai te min be thina chu keinin kan lo hriat lo chuan setana thanga kan lo lut le thin na lo ni tiang zong hian soitai la tun lai kan rama setana man ro siam then khatte hey number 4 addiction hi rap thla khop maya debate kan nei meka tun lai hian debate hot de wa omani te po ti tai la chu medical science le pastoral psychology hian debate kan nei ani keima hi pastoral psychology ka subject ki pastoral psychology ne ya medical science nen rui hlo addiction chungchang a bikin number 4 addiction chungchang a hian debate kan nei ya chuta kan thuin chu tak chu ngol vei te hian dam le theim ti lai hian ni ngol vei hlo om zia soinan tiang zong medical science chuan ti dam theyan ni to lo an dam chung in he harsat na hian tuam vel to don homa hanom se an ngei mayang an ron suwa kanga an ti leang a then chuan kum nga te kum som ten ngei le a ma sen ti le thin chu wang chuan in khovel po hi film khur to mai khop maya addict dam le ti po hi asap trong chuan recovering addict tinan soideu kher thin ani dam chung in achan chu recovery chu lifelong process ani ti zong ten an soita hiala achan chu ang nge zia soina ni chumi chu medical atangin soidan chana oma a hlau om dang kan riat nan ti zong yan engwangin nge thil hi kan thei ngila kan riat reng then khat kha primary department kan ni lai middle school kan kal lai mo primary school kan kal lai kan no pan lai thil theng te po hi thil then khat chu in hre renganga ma se thil then khat chu in thei ngi lang tro engwangin nge thil then khati kan riat renga engwangin nge thil then khati kan thei ngil dei mo memory le forgetting hi engwang om nge kan thuak thil ti ni tro in share to em ka relo engwangin nge thil then khati kan riat reng a then khat kan thei ngil thin kan ti chuan kan thuaka hian thil sin sia na bom oma chu thil sin sia na bom a chuan a pen tui mangin thil a han chin sia ni kan thil ton zong zong hi kan thuaka chin sia ni ya chumi kan thuaka chin sia na chu hippocampus ania a pen tui chu neurotransmitter chi khat engani dopamine an ti hi kan thil ton kan experience kan thuaka han chin sia tu chu ani mo a pen tui chu neurotransmitter chuan a han ziak ta thina ni thil nuam deute thil enge mo lian deu significant deu kan nuna lo thlen chuan kha neurotransmitter a pen tu ya kha tam deu han chuak ta a khua ka hian fia deu na zia ka hun rei tak nuwa po kan thei ngil thei to ngai lo wani ma se thil enge mo mai chu nimin piat lai in chu me kha nge ni kha ha nge kan me kha le kan hre to mang lo choi kham hlim chuan min zo se kan hriang aka chu thil normal lu tu kania a han chua khan chu tiang kan ton chuan a pen tui a neurotransmitter khatlem te chaw han zia ka
pencil ang deuh chau te hian han ziak ria ya anu loka kan theihil le ta ni ma se neurotransmitter tam tak han chua chuan kan thua ka a record kha fi em maya ma na kan no pan lai mi po kha kan hriat reng om ta ni chu tiang zong hian soi ta la kan taksa in khovela nom na hriat thei bir hian neurotransmitter hi asom bi in a han chua ka ni asom bi in neurotransmitter an chia chu wang chuan thil nuam kan ti deuh chu kan theihil thei to ngai lovani a chan chu thua ka in ziak dan kha fia ma se poita chu hei hiani mi in number 4 drugs a injection chia hian chu athisen zam chu zo in thua ka neurotransmitter kha falsely in diklo takin asom bi mai ni lovin azabi in han chua ta huk mai ni par chak anti te poi chu lai vel chu nia chu neurotransmitter dopamine chu azabi in han chua ta huk mai diklo de mai khan chu wang chuan thua ka hian a record kha a pen tui chu ti za ta chuak chu a fi kamis ma bo ngani pen tui kan ti buang mai khan thua ka hana wal ta kuo mai ni chu drugs in kan thua ka khoi dan ani ya arap thak mai ni drugs in chu mi chu kan thua ka han khoi to wangin min ol sam takin antinan rescue home han daila thakha chung chuan a in hei felvek thlathum chungin har satna nei mi alo ma se alo chua le hian drugs ron mu le mai te ati na munan kal le mai te hian sutilaya record fi mai chu ron chok tho le tlat maya thuak thilania wangin tumlo deuh hian an injection le mai in chiu le maya ten mi hring pa nga ya chuan tumru na decision kan siam na te kan tumru na te hi kan thuak malama hian context pakha prefrontal context anoma chu number 4 hian a han ti buaya zu te poni thomai ti chelovin confusion a han siama mi pai ni chuan itum tak chuan I theyang kan ti te kha tum ru na khan nei ve thei talovani chu he laya record na fia boxi heti laya mi in decision na siam na a will power ron ti chuak tu laya kha confusion a han siam bok chuan mi puan pho ruk mai te poi ti lo mo achia le thria na diklo ma se poi ti lo na an tum an du tak nge hi an du takani an zinga hian pathian khongai na rong bowling ka tel thina nge yan du takani siman du tak amang an thak zia a hreom zia an thchiang ma ma se thua ka lo in ziak fia to sia chuti line an tumru na ve tur thutluk na dik an siam ve tur a prefrontal context kha a han ti buai tel boxia chu wang chuan an lo chuak an ti le mai kan ti hi chu a in record te hemiti buai khan medical science atang chuan dam chunga dai don dam chunga dai nge don chu wang chuan ti dam the ani lo ti kha medical science na a soi dan chu ni ringot mai ni ke ni pastoral psychology ro chuan heta omma sela chak na nei ma sela minati lo chuan adamani chak reng chungin ti lo the ni yang tin adam the na kong ro chu kan soya ma se voin ne ka soitum lai bera chu mi in setana hian miron ti hian mo false promise mangin miron thlem thin mi pai ni lovem ni pa lo mai iti ve ngam lovamo heta hian nuam don alom ithin rim na zong theihil na te mo iril ru na chok na ante ibeidon na chok na ante hanti ve zeula chumi zeu apar chek lai te kha aron promise ve a ma se taka chuan dam chung in I thuak ati chedon number 4 fear tak page addictive maya 49% first time user hi addict tu rangayan ni voi khatti chin zeu hi angol ve na ni ti chu scientific proof om vek research manga proof vek ani karing lo ti chi poni lo anzir chianga kongrang rangin addictive dan chu
avoi khatti na za somli pakwa chuan an adik don voi nian ti zun phei chuan adik nge tur angai ni chu wang chuan chu tiang anga thua ka dam chunga ser nung ngani fight rengai thil ton ai chuan say no to drugs ai ti hi setana ral thuam kan hne na ri ol sam tak chuan ni mai thim thil ti ban sana hetiang thil atanga kan in thiar film tiang zo heng ka ngai tua min dam rui thei thil ti tura min thlem tu kan rama hian rui thei thil ti tura ta na thlem tu lian ber min rui lowati chan lian ber chu zirna rang rang atanga kan hmu dana chuan peer pressure thian ten an ti a da ot wat a one out ni hlauna wang khan mo min an ti chuan ti ve mai du te thian ten ipa lo e mai tan enjoyment a oma lom ti awanga ti kha an lo tam ber mai ni peer pressure lo sang ber boxia ke ni la thian kan ngai na boxia ma se ti zong he ni ngai tu angu in chi vero hanti ve ze ro iril runa khar re vek mayang tianom chuan chem te in khomoi ngong ka lo zai an ti na tlukani chu Tleirawlte kan hriat chian angai number 4 ti tura khem tu che reng chuan khoi mo I rok kha chem te in ka lo zai an ti na tluka ngai mia turani angonga rap thak lutuk thua ka khoi da na rap thak lutuk mi pai ni chuan itumanga I thei kan tiang hi khatiang tum na khan nei thei lo turin buai boxia thua kain record fia boxia medical science mangin chu chuan zir chuak veksi chu wang chuan dam chunga khatiang hreom tu arai chuan mo par zeu khaban san mai turani tum lo mai turani engwang po in ni sela engdin muna po ding sela kanule kapa te hian min en dongin min musit ma sela thian te zong hian min deu pha dom po ni sela mo chu tiang angan nap tok po ni la keima hi chu he dam doi mang hian ka in ti chelowang recovery hi a har lutukani a thei lo chu ni lova a har ani top mai ni ti lowa thaber ma se ti tan ho hi makdeu mai chu mei zial zu ka tangin in tan tlat nia mei zial zu lo drugs ti chu nom thowanga ma se mei zial zu ka tang hian tian chomalama step by step in setanan min hruai dan kan zir towa mei zialan an ti zewa torang chuan ui tanan blow le zawa tero ti te khana kala number 4 an lo thi kan do bul tan na tur chu ke ni khovela chuan mei zial khoi lo po hi dam na kal kong ani ngal mi pa ni na men riaw wa min in hriat tirte mo thian te zinga enge mo hero deuh ni tura minon ti te hian minon thlem thina ni false promise aron siam thin adang le chu setana man ro siam deuh mai chu sexy ni voina hian eng tiang chena thu ken nge sexy ka soidon ka thiam chia lova pulpit ani sia ma se ka soi thawang virgin kher ani lo ti hi satana aw hlani mangai na chuan to hei mi hring nuna Sigmund Freud te father of modern psychoanalysis te chuan mi hring nun abik takin mi panun za somriat kanun pumpui reu tho min dictate tu min hong tu chu sex instinct kani mo ami sexual intercourse kherni lovin ka in chei dan ringot te ka sam ka khui du dan te lipstick ka noi du dan te mo khang zong hi sex instinct ka tanga kan nei ania chu mi hring nuna pathian min pe kani acha kani kan taksa in nomna ton san thei ber chu mi fulfillment tho chu nia ma se pathian in man na tur min siam sakaro chu nu pakara chau ani fanei na tante pathian mal som na ro pui kan taksa le kan don san thei ber po chu ta chuan kan don na mun ania ma se pathian in a phal si lo chu in nei na pon lama nu pui pasal nei ma te nei to te tam po nei chumi pon lama chuan pathian in na a phal lo ani si ani a chan chu pathian ta na kan in ser na hluber tur po keima ni ya kan nu na hluber kan nei chu kan virginity ni
kan thiang hlim na ni nu pakar chawa kan thiang hlim na chu ngei chu setana hian false promise mangin it's my life I kan tun lai nu na lom enjoyment atana min pe ka lom sex te chu ti western liberal culture mang hian min ron ne to ko thang ram ko than po mu mal om to mang lo na tam takatang hian chu zirti na chu pop culture ane na ron in tia chu kan ram hian kan mel hriat tan ve ta me ka ni ka ngai tua thiam dan chuan virgin hi cheng zaman ni ta se virginity mina loss chuan cheng som mana tla hniam kan valu hi chu tiang khop chuan kan tla hniam ani virgin lowa piang hian virgin chu engma virgin kher ani lo ti hian tlang au pui du a chan chu a rational om ve a chu argument a chuan en tuina turin sikula kalta ila khoi sikula mo kan kalta a kan thian te zong in uniform full uniform an ha ke chau hian uniform ka ha ve lovani the odd one out ni kha chu a hre om lu tu kan ni tro anuam mi alo kon fi thei mi alo ani lo le mi zong in uniform an hak lo line ke chi khan uniform lo ha deu trup bi ke la thian te jing om pon nuam mi alo kon fi thei mi alo chu tiang chuan virgin lo om hian midang virgin lo an tam hian nun hi easy turin an ngaya chuan tlang au pui fo thin ani chu wangin pathian ngaya kan thiang hlim na hluber setana point man rolian taka man na chu culture changkan na niom taka tanga tun lai na mang chuan hei min ron thlem thin ai kan thiang hlim na hi pathian thu anga kan kopui te tan chawa kan von hi ani zak pune na khan mizorama local trum khan dynamite angani no lunghal na ang he ni sex chu kan man thiam lo chuan mani in ti chia vek na muna mi hruai lu thin ani ati chu wang chuan kan nuna hian sumi chungchanga thlem na in tok don Tleirawlte kum som paruk som pasaria kan tak sa siam dan phung alo fam kima mo sumi sex chak na po asan vor top lai alo theng thina milem sexy deu ente pornography ente chung te chom en lo kan om ka ring lo klem te kan pen zeu du chu pornography hi eng in khap thei ni mi alo nang ni po en su ka ti mi alo wang in en tho kan en tho ka fa te po hian an en ka fais senior department om te an oma inter sacrament an ni lai tangin an en tlang pu ni ka fa te po hian khap thei po ni lova ma se hla om chu addiction tho hian ni pornography hi sex education ata na siam ani lova chu Tleirawlte pon kan hriat anga inen le huna po pornography hi khovela industry thang chak ber mo industry kal chak ber thang chak ber ni ma se tum hi sex education ani lova kuna kal chak viau maya toy te ka soyang atum ber chu pornography ron siam tu te hian sum don na poisa engtin nge poisa kalak luang mi a en tuan tampo le poisa an la lut tama so wang chuan sex education min pe ka in engtin nge tatang hian poisa ka sia mang ti in he pornography industry hian dinani chuta an concern om chun chu poisa kalak lu the turin poisa kalak lu the tur chuan en tu an tamanga ya a en to point an en chak lenga ya chu ani dan phung pa ngai angan lan tir chuan mi hringina en non chak fo lova en na chak lo thina ni chu wang chuan en to te pun an en chak zel theina tur te chuan chu pornography ya chuan ani dan pang ngai ayan na sada in thilan lan tir ta acting atam ta ni acting alian maya acting kan soi chuan ka soi fi athiam dan chuan vai film hingai toila hindi movie hi Bahubali at sakani tiro kene generation a chuan mithuna khania black belt ani anti mithuna le Jackie Chan aten in sual don ti dei kan soi dan ani
achang tupa kha hockey stick tena vuat irawan hlap pan soi sa hrepa atopa an fight scene a chuan mo anin sual lai chuan atopa chang tupa chu chaw takina rondinga misual bo san nek mai chu misual bo si aleng longa concrete wall concrete bang hi avodeng chim rum mai ni mu nom lutuk yes kan tia mo motor ron tlan lai thei an lo nama ading chot a mu nomani real life a theyem theilo kan test lockdown mi tu ge ronding ngam handing ula kan nek sinang cheu chu kan zinga chak ber hian a derom ber poimin nek sela helai bang hi chim rum angem a theilo reng real life a chuan ma se acting a chuan movie a chuan kan mu nom mai ni chu mi hring instinct kina hriat na le chak na nei dan chu ni chu pornography po hena ron man chu ni a apang ya mi sex mang lai ron ti lan ringo chuan a ho chu wang chuan an ni ai na sada in acting anan si sop kholo kwal vela mo hetiang hi atak taka athleng lo nu pakara po hemia wanga buai hi katong tateu mai ke point an nu pakara beisaya chutiang omsi lo chuan mani in sitna ka thiam lo aniang ka zei lo aniang kan nu hi zei lo niang chumia wanga neu hiam thin heng hi acting ani ti laya kha kan hriat tel te po tho me apoi mo bera chuan ahun ma a chuan ai ti kan zir hi kan hlut na ber pathian tan po kan hlut na ni ma se setana chuan inuna nia enjoy ro mi po antia lom nupui thatak pasal thatakan nei thowalom ti in false promise aron siam thin ato bera chuan setana man ro hriam tak chu tun lai na hi ni a ming hi hei khovel hi ahun ton zirin ming an phua thina ni tun ma a hriam hreiata na lungan man lai kha an chemte po lungania an thir tiang po lungania mo an pen po lungania lung hriam hrei man hun lai kha chu stone age kan tia chuan hun a local le dewa medieval period hun lai hol alo ni le a hun lai hol atangin an kal le a tun lai takan ni chuan modern period po chu akal zela alo changkang ta sia post modern period kan lo ti ta ni tro tunam post modern period a kan nom mek post modern ani chuan modern po atun lai to nen tun lai ai la tun lai le a changkang em ke ni ho yang kan thra thiam phamang to lo tro a changkang em mai post modern a chuan tuna kan omna khovela hian thalai te na an hlau ber chu thing ni hi ni sonu so a mel thalutuk a pian ponal ma se thing a ho ve kan itro thing ni la omber mai ni chu tun lai chang mi an lo ri kan hlau ber mi an lo hlau na mang hian chuan i du zong ani chuan i chak zong ani chuan itana thatu ni chuan ti pop ro individualism culture ron hruai lu ta individualism so it's my life ro in cheidana ne mo music du zong ane mo i du zong ane chuan ti pop ro midang kher vak ngai lo ti hi ma se pathian mi te chu zan la marim chuan kan soyanga communitarian kan ni nung ho tur cheng ho tur kan ni it's my life ti an soya pianga ka hriat chua pakhat chu tlei rol pakhat hi alai lang hian kholai a hian aron kalani ti sa ching tiu teu hi ron ha thianu kha ilaya langani an tia it's my life a thing it's my life ya ti en tia kalaya lom ka du le ka tilanga chu mi culture chu aron chu tho chu hey Nike company te hian nge man just do it do chu ti pop ro mo Beatles so in nga na po khain threm tun lai chon an thing le de to Beatles te po Beatles so 1970s one on lara post modern period in tan na an thu pui chu do ti ani ringot mai ni chu culture chu mi zo thalai te min on tuam ve me ka kho chak lama tangina ron te thaboka tiro Jisu ite jungku ka te
copy về zel kha cha ko mani sumi tharau chuan min tuam me ka thing ni mi an lo a lo me maya tin chumi culture in aron kentel chu consumerism kan mamo lo po nei ve ngai ta in riat na du ve tat na cell phone thadeu kan neya kan thian ten ai than nei chuang kan thian te ta ang kha mamo ve tatin min ron nei tir thin ani consumerism du na o na tin chumi na rong ken pui pak bok pakhat chu sam dalism sam dal han retro sam dalism that chezor koi ma se sam dal khati zong heng ka ngai tu athin mitalen ro pu ani at huak fin zia kha sakei chunga engtin nge chuan theile thei pui tlan noya te kha na ron tlak don taka an chat te kha engtin nge thiam le a quality kha sang hian ka talent kha thain ka ria votive te u in ang ni leng zak mayang pe om lo deu ne thei pui ra tla lo pe si lo wa lo ang to pa aron tla lu che e thi na ni a talent kha tha ni ma se poi chu a that che ma lo a that che ma talent tha quality tha ma se that che si tang khove la din chu nam lo chu he khove le na rong ken sam dalism ti chu talent nei tha ti pe si lo mo lotlin na kong dang zong chu chuan lottery culture min hruai lut me ka ni lottery culture ti chu tlem te thowa tam deuh nei du na lekha po tlem te zira thadewa pass du na kan nu le pa te poem bang chuang lem lo thok mang lo poisa tam deuh lak lu theina ni chuan so thing kan rui te kan tai mak wanga ni nge a hlok e ma ti wang kan ramina nge kan ting nge kan ecology hi min ti chia sakang ti po ngai tu lo hian kezia somsari somriat kanan ngai tu ha po kan soi thei lo wani kan thahu anga hlotlin ai chuan tlem te po thwa ai na sa jok hlotlin hi kan chak zel mai chu he culture postmodern culture in aron hruai lulian mai chu nia chuan na to pa chuan age of anxiety age of anxiety hi engtin nge mi zo tongin ka le linang ka te ka buai na sa khop mai ni zan point ka ti thi na kan ziak thin age of anxiety tu na postmodern period postmodern culture ina thalai te min hruai lu na chu age of anxiety ya min hruai lu ta ni chu ta ka le lin dan pui ta ber chu hel hol khovel mo age of anxiety hel hol eng ma hi katang po hian an ngai tua te u bike in sak de tlan phei fuanga khila han tran le ring on tlan thale ring utanga om zia nei lo enjoy kan tum da ni om ze nei lo ma ni in ti chiat na le a poi ti lo na age of anxiety a hian min hruai lu ta ni chu voin nia kan soi du chu he tharau hi setana na mang mek thalai te zinga thing ni hlauna wang te mi nei ang nei ve lo hlauna wang te hian mo kan chia le thriat na kan ti du lo po hi poi kan ti a hriat kan hriat reng poi kan ti le thin chumi laka in sum thei lo le chumi hlau tho na wanga thian te ti ang ti ve ngot zel te chu mo in ma nun na le thi na konga boral na konga a practical kan mu chu kan thian te sang te lin an liam to hetatang hian setana taktik kan hriat angai kan thu top na ta na chuan chu tiang khovela chuan kan nom mek lai po hian tu ma hi pathian o hrathei lo khop tura chia anom lo drugs adikan niemo in ngai na suala lo tlu to emo tun lai that na sual chi rang ina ya ti buai to po ani mai theye pathian o hi chu kan hrathei vek pathian o hrathei lo tur khopa din mun chia om lo ma se chu ta po chuan setana bum na chu pathian o hretura min beidan hi engtinge pathian o hriatin tum kan zot lok teng chu pathian in engtinge hne na thuron soidon trap deu zoi na ron siam don che mi ron tok deu dot nging deu dot turte ko rana hian harna thleng sela taksa che na te lo thleng sela chu pathian o hriat kan tum dana ni ti ro setana ti min hril dana ni pathian in hne na thuron soi chuan nging dot anga i tang thei lo wang
pathian in thuaron soi chuan I du le du lon lo I khur chor mayang ari hlup mayang haider rualani lo te kan tia chu setanan pathian o hretura min ti dan ani pathian o chu a still small voice ani Eliza pathian ma voin lan rotia tingeron lang kha thlipuyaron tlea tlang te chem phel rem rumari huma ma se pathian o omlo li rang hi nga soi hluk rap thak khopin pathian o omlo meron ka nga rivut thlap zuai en mai pol lau om ni pathian o omlo chumi zoa chuan onem dam dia ya loria chulal pa oni setana hian pathian hian aron ti rum don lo che aron nor tut fo lowang che onem dam dia hi shefowang hei chu dik lo male mami hei chu thalo katan hei thalovin ka ria mo kan thua kilsir han pathian hian onem dam dia in kong dik lowa chuan kal su o kong dik zo ka kalro le khaziri pe lo lai point le khazir hi chu tha zo ka ni mo thil suality don point aru ka puan hnuai ti don point hei hi chu thalo ti onem dam dia a still small voice alo thleng nge thin chu pathian o ani ri ruma pathian o hriat kan tumi kan ramin kan ti chiat na ni chuti kan ti sual na ni chutiang chom pathian in ni e chang chuan naron thok thin ma se pum pui thu pathian na tho dan tam ber chu onem dam dia hian inu tong kam mangemo I thian nu tong kam mangemo ani lo poini chia le thrian na kil sira e kong hi chu dik lo meizial zo khi chu ka ti tur ani lo thian ten ti ma se chu onem dam dia te chu lo ri thin chu wang chuan voin ne ya hian onem dam dia pathian o ani ti ria in setana bum na le setana thanglaka ital chuak zelang ulal pana thumal min som sakro se